Hello, invite in Thorn kwa Netherlands sa changin tibay ule. Thorn White Village hian in zawng2 hi rawng var hnoi vek ani thina wangin a hming thang hle enga tinge kum sang khat zasari chawa khan French ho chuan tukver len zawng a zirin in tin chia an choi tur zat an tuka mire thei te chuan tukver thiatin brick an rema chumi siam thup nan chuan rawng var an hnoi hnan thin he landmark moi tak siam tu hi re theina ani Thorn hi a ropui em na chan chu man lain meichelal ram tia shat ani kumzariat chuang zet chu he khopui te nau takhi rom lal ram thiang lim chunga ram zalen tak ani meicherau pui tak tak ani lawle princess abesten an thunun vek ani Netherlands mundanga I hmu lau tur history ani hi heng inding la in hmu te hi mani loka sak nilovin kumza chuang ding to te an ni uluk taka an en kol le uluk taka an sak bang thua khat nei ni lo thua ni neya an sak vek te an ni hi an moi hle me Christmas thil cheina in la mu vak lo na chan chu heng la ya chuanin December ni ruk Sinterklaas man zoan chei chau he biakin hi the Abbey Church of Thorn ani biak in sakhi kumzali somnga vel chung hun bisang changa sak ani a kumza bisom panga na top lama sak zo ani